ole wain zun ni sa ni som hi panga hian central scheme atangin aieng kan donga kan ching dona aieng ching tu te hi mi som thum an ni a hian au thanga tu jingkar hian kain sema in khat farmer tan hian bekriat ngai sem photak chuan kan ma sa khan alo thleng to boka chu in khatin bek khat le chan ve le tlem kai sem tiran chu chuan hei avum thur maya a then hi chu eng tha ang renga a then hi chu eng tha lu tuk lo dal rei rui an tiang chi khani a en pon sela a thola don ani bang sim phim hian alom oma chon helai farmer te po hian ti lo tin nge tumak tiang tu chuan man la meka in khatan bekriat ching dona chuan bek wal le chan ve vel ching ang kani don ani chu tiang ni chuan a kum lama chuan sau sawo tang hian ai eng tam tak thal chok turin kain be seyak amara chu a chin na hun season hi atai hlek towa luang chuan atak tok lo mai theya pon sela sayang khan a thona don ania thi top chuin ma kan la dona chuan kum lama chuan sau sawo ai eng lo lar chho do ani ya thi top chuin kan sing dona tam tak thar chhuwa kan tum don ani a hei thur mai alo om hle mai amaro enge ayen kan dol chu lo mem alo mo tu jinga hian ru su na salu tuka ru han lai tak ania ko ta po duai maya duangin ang camera te po hi a fia tok lei thei lo ani